Prison Break serial drama turu takle hitlu tuka changtupa Wentworth Milarte kha kan hre thewanga mizo nula zinga po du tu anga avevia winnerin achezia pa takle apian hmang hrim khan thlir tu te a hi pa huna lo ngai zong tu a hun lai chuan an tam ve hle ni kha Wentworth Milarte hi gay ani tlat maya ano pan lai atangin ani in awang hian harsat na tam taka tok chawani film lama aluta a hlo tling viau ma se nun hlim na ero a hmu chuang lo an thla tu atangin Jewish sa khozui tu an nia ani ero chu sa kho bulbal nei lem lawa shiat ani anun thuruk dik tak a soi chhuah na hi lo ngai thla ang o kalome ama sabera ta na ka soi du ber chu human rights campaign chunga kalom thu ani an na tho ro pui tak tele na poimo tak tak an tho chau me ka hian mimal takin kalom em ani human rights campaign hian America ram mai ni lo khovel mun sang na an thoka kan riat angin na ulsam takani lawa mi te nun thlak thei khopa na poimo nun na chan na ani zan ina human rights campaign website program poimo a ka telve thei hi kaloma khovel mishing te zinga chhiar telve ka ni hi kalom na ber chu ani ale lama chuan zan ina kan thu pui ber community ti thumal hi makati em thina wantlang khotlang ti tongkam te hi omje dik tak kaman phangai lo ma se zoi in sha thiam ve zel katuma wantlang nun phung anga khosak hi ka she thin hle achan chu tura min du angin ka theitlat si lo he America ram ro puya piang hi ka ni ve lawa ram hun pakhata seilian ka ni ve lawa sa khobik ne ya seilian ka ni heklo thla pol ka ni ya voina ka soidu chu hei hi ani ge ka ni ti hi ani na taka chuan American mi pathen khat ang bokin an pui kop ching ka ni ve a mi pa ngai pakhat ang chuan mi tin min en ve me ya ma se chu tokin ka shelo kami mal nuna hian hei aya lian engemaw ti thei ka nein ka shia zan ina helai hmuna omve tamjok ang bok hian thi le dam inkara seilian ve ka ni a chutiang din hmuna omta tan chuan dam kho chhuah hi har tak zet naktu ka engtin nge ti ka ngai to phalawa voina hian engtin nge ka dam chuang ti jok hi ani chutiang reng chuan hun ka hmang thina ka omdan kha ka du thlanna ani bik si lo kumnga kumsom pangami lek tan chuan hetiang boruak ton chho chu thil na mai lo tak ania khotlang then omle wantlang nun phunga be se tur nein ka in shilo tuma in kan keini ti in min chiar tel ve ngai lova kong engkima hnol ka ni jok thin kumno pangte atanga chutianga tuithlar fo ka ni awang chuan mal ngoi in ka in shia a kani na anga min pom tu mihring an thein ka ring hlol lo dik tak chuan tu emotarin hmangai tak le duat takin min lo en kol se chuan vo in ni a hi chuan ti dam kani to ang mal ngoya in shat na te midang laka danglam nia in shat na te chu kumsom hni kani thleng khan ka chhom ta zela kumsom thum kani thleng pon min kyan san ta chuang lo kumsom thum pathum kani chuan TV show ate ka in lan chho ve tana ram chung le ram pon thlengin ka hlo tling via win ka shia khovel ram sang Asia Middle East le Europe khomwal pui thlengin ka jin chuak ve fo mai chutiang huna chuan interview ve tam tak ka pe fowa kani na dik tak gay kani thu chu soi chhuah na hun rem chang ka nei ma se soi chhuak lo turin thutuk na ka siam ta zoka ka chung te le ka thian tha te chuan kani na chu an hringe ya ma se wal out takin ka soi lova wantlangin an shelo ka ang chuan ka tal ve vel mai me ani a chan chu ka chung te le ka thian te ti lo chu tu ma arin ngam tur ka hre si lo kani na chu thup zel ka tuma dot soi chu ka thlang ta zoka a chan chu kani na dik tak min an shiat huna ka ezon na tele ka chung kwa za om na zong chu abowek donin ka shia a wantlangin ke ni ange hi an pom du don si lo rim taka ka tho chhuah ka ezon na te chu ge ka ni ti an shiat huna chhevek turin ka phal lo lo na in ka khata ka thina rim boka enge motak chu ti thei ni ila ka ti ang hunrei tak ka zep ve tang kha han pon chhuah me du lo na ka nei tel boka ti hian ka ngai to thin keima anga hetiang har sat na nei tam tak hian om ve nge om sia an tan kong hong tu ka ni theina om chhun chu ka ni na puan chhuah hi ani chu no pangte chuan an ni na chu za pui lovin an in puang anga tam tak chuan nun kong dik an zo pha don ani ma se kalome ka huai sen na in atlin ngang lo ani keima in kum tam tak tuna ka din hun hi thleng turin ka beya keima chau tak tak ka ni hei zong hi ka ni abak engma ka nei lo
Mahse voina a hian chung ka mimal za omna ka eizon na te ka chung kwa te chu din hun der thonga da in mi te ta na en ton tla ka ni theinan ka ni na chu ka puang ta ani tu ti ka shiat lo ka om ve ani ti she lo te ka ta na engma poimo na nei lo te eng thil ma ka ti sak thei lo te po kong ka siam ni in ka in shia ani zan ina helai hmuna om ve tam tak te ang bokin mi soi sel hlo bik ni in ka in she thina ka om dan ka tong kam man dan ka gut ve dan ka in chei dan ka khosak dan shim shim chu mi ten min chi khian ka in shia a ni tin hian fi ana ka to ka renga kong tam tak hlo cham theina oma mani ngei po voi tam tak ka in bum reng ani mi then khatin an du ang takin dan an siama chu chu nun phung dik mi zong zong zom tur ang ani minol puin an pom ve bok ma se an du dana an siam om dan dik pa ngai chu katan ol sam taka zom mai thei ani ve tlat lo mai chung fi ana khotlang shwai tu ten an zam chu iti hlo tling thei lo ani chuan aman I chawi angai enge aman chu rilunat na nun in thlak danglam na nun kong dik lo zo du na te chu mai ani lo society an pom du lo che ti hria ta tang khan kiltina be na I to kanga swal ta big viau anga in ngai na I nei bokang itan chuan khotlang nuna khan himna om lo mai ni lovin ti nat che an tum zo kani mi zong zong mak ti le huadron ini to anga izir na te thlengin angong bokang hun khir le har chatak idai pha ta ani kanun na la ka tum masak ber chu kumsom panga ka ni lai khan ni a ka chung te weekend manga an kalbo hun tur ka ngak fan fana an om lo hlana ma ni in tha ka tumani keima chawin ina ka oma kanun na lak tumin damdoi tam tak ka eya ka damdoi e wang chuan ni level chung kha chu eng thil nge thleng ka shilo ka har meu chuan tho tran monday zing alo ni reng mai school ka turin ba sa ka chuanga engkim pa ngai taka lan tir ka tum tlata midangin ka har satna min zo a pui inga yem min ti changin ai ti in ka chang mai thin mi puina be se ya I tap ani chuan midang pui thei tu che an om irin wang ani ma se ke chu ka tap pe ngai lo a chan chu min pui thei tu tur tu ma ka musi lo katal talin katala kha hun har sa kha liam tir mai ka tum thin chu chu kum som panga ka ni laya ka hun ton ani kabula omreng thin pakhata oma chu chu keima chawani ka taksa le ngai to anaba ka hringnun zin ko nga kal kop thein om lo kumsang ni som pakhat khan film industry atanga kalbo turin thutuk na ka siama hunrei tak chung ka ngai to anuwa chu thutuk na chu siam ka ni angin kata na poimo ni in ka chia a kano pan laya ka du thu sam ang thil chu ka ziak veka ka swang to ana om ngai mi alo ka izon na te po chu ka ngai to aneu newa heng zong zong pia hian eng thil nge ka nei ti ka in zo chuan mul ka tan tira ka nei bak engma ka nei bel chuang lo chu chu ke le ke ma chau ka du thu sam ani lova atokin ka shilawani ti chuan acting lam chu ka ban san tange ya kumsang ni som pahnia chuan mi papol the main kan project chu ka zom ve ta a chu pol chu mi pa zong zong huap zo mi papol ani chu pol chuan thumal ka hriat thiam theilo asle wi ti chu an hmang ta fo maya ka hriat thiam lo chan chu tu te ma in an zinga min chhiar tel ve lova ka in hriat wang ani chu wangin asle wi thumal te hi mi ni na pom tak zet nuwa man chau chi ni in ka ngai in u naw na in leinat na society le community kan ti te hi mitin in tuk tlang taka kan om thei huna chau apar chhuwa kang du sak bik le thei bik kan nei chung chuan kan khotlang nun adam tak tak lawang chu pol the mankind project awang chuan vo in hian human rights campaign tan na ka thok ve theita ani voina Russia rama LGBT te har sadna kan shia a an tan thei topin kan thok zelang tun ma deuh khan St Petersburg International Film Festival te somna ka hnar na thu ka thona a chan chu tu ma in min ngai thlak karin lo wang ani tuna ero chuan a topa ka dik lawani ti ka hreta tu emotalin tuna ka ni na dik tak ka soi hi angai thlaka thu om je nei lian zo ka a chhuat thei chuan kalom ngotang midang te ta na har sat na siam tu ni lovin enge motalin an ta ni om ve ang u khovel muntina no pangle rol thar keima anga har sat na nei zong zong te tan in chung le pon lama har sat na mi shat pui lawa tok chin te tan hei hi ka soidu I o ngai thadu le I har sat na ma chon pui tur che an ome mishing eng ang po ni la I chung ko anga I chhiar the he khovela hian an om ve ani mi chitin tan mun a oma ini na ang anga pom du tu che an om ti hriala huai sen takin ma chon ro